Ole ole ka channel min lo thlir sak thin tu te in zawai in chi bai ka buk chewa lom thu ka shina cheu wa in chu hei khanghu karon in chopa hei hi dawlzik vak lo ania dawl sen zik hei hi tomato hei hi mar chapui ani a hei tun lain khanghu thar tana hei hi cheng som nga man ani tu chu engkin nge dai zai dewa kan yang ti kha bo ina karon ti lan tum chu ni a ti hian lo om phot sila hei hi a bible tur ani a ka sil fai to a hei hi ka sil fai vek to a tui daya hianin tomato hi ka lo chuang don ani tomato khanghu hi a to lai chuan a to lai hian a tui du ber maya thar tir hi ma sengin atlem tham si a me tak tak tura tan chuan ti hianin dawlzik ani a hei ka silvek to hei hi dawlzik hi ti hian hi uluk vak po ngai lo ti hian tui daya tomato nen hian kan lo chuang anga ti hian dawl ya hianin vitamin a tam em em a kan sei to kha thina chuan tui em bok don ani hei a zik vak lo po hi pui lawa ti hian yang kan han hi ka soda tel po ngai lawa sa tel po ngai don lawa ti hianin siam ol em sim ma se in match ve em mai ni a khanghu hian rem ma lo nga khop maya chu me rem hi nga em ani ti hianin tui dai ka leya tui tam vak lovin kan la kan ti ringa chi hi al tok tura kan rin kan tela chuan ajinomoto a hang tura kan du tok kan telanga mar chapui poi tui daya kan telang hei poi silfai sa ve kania thak ngam lo tan kha chuan tel lo thei tho mar cha ei du lo tan chuan ei thei tho hei hi thuka ka lo chuang don ani ti khian gas ka ona ka chuanga ti hianin lo in chuang sela khanghu ban lain khanghu chung kwa a ei kan du bak sia kan ti pung don ani tui hiat la tlem de bak khan lo in chuang bor anga in chuan chung hianin khanghu kha kan lo thian fai anga hong chinina enge an ati ma tui le tuk ti ringot po hianin rim tui tak ni soda telangai lawa chuan du chuanin thil ui lampang du te kha chuanin du chuanin tel thenga maro chu khanghu hi ui sa ni wangin ke chu ka tel em don lawa ma se thil pakhat ka tel don ani topa pitui em tu tur
al hi ka hlau thei lo to ka thil siam hi du ai na al lo shata ka chi kan al bil la Khanghu hi ran om don chan chawa chi sang in ka ran siam chho don ani Khanghu siam dan chi sang kan ti langa ka ran ti chawanga ka channel te khongaya min lo thlir sak zel turin kan mian chawa hitia min lo thlir sak ka comment te min lo pe khianin kan lom nui vur thin ni ti te kha min lo share sak ula chuan video dang le zel kan siam na tura hian phurna na sat tak min te bokani ti te kha ka soi du a mizo kan ni na angin nam dang te video po kan en thawanga kan mizo pui te video hi chu chetop khok le thil thalo te ni lo chan han like pop zelila ka ti dar nya ke chu ka tran pui ve the na ka mizo pui te ka tran pui ve the na hi ka tia ka like pop zel subscribe the chu ka subscribe top boka kan en du lo le kan en lo mai ati khan kan in pui tlan na ni te ka ti ve thina in ni ve em ka thiam mo thiam lo mo e rong bol hi nuam ka ti em ani ti hi min thlir tu te na kan soi ve reng du ni hian ala min lawa ma ro chu kan Khanghu hi kan lo thak chawanga chawak pongai lewin ti hianin kan chuang chaw chor chu dona a thar tir te ni wangin kala pai uya ka pai na sa lo hle ni hian fai te win ka sila kan lo thak tonge video lak te ka thiam lawa kan bungrua te kan nei thatok lawa ma se tlom ngai chua min lo thlir sak tram shama wangin kalom lut tuka ma te po inzara kan la son chho ve zel tura nga yang min nge min don lo kan en china nge kan lo en china dawlzik kha min lo kan hlau ber ani a san chu shokati thak ve theu awangin thei ve deuh wangin he nem vek to dawlzik ko chuanin ka chi al kha alwak lewin ka ala hianin engma tel lo po ni la tui to em a ama alo chu ni pakhat sa umte ching alte ha umte po ka kan tel lawa ma se hei fish sauce ka tok lo tel don tlem te ka hon the hi la al deuh wangin chi kha lo al lu tukin lovin lo alina mo tui don tukani tui don tuk kan lo e chinang hop chinang tui le tuk lo siam ve chin da engma bol lo wak ngai lawa ol sang sia Khanghu nei tlem tawlai hian tiang hianin siamina thabe em ani ka video te to khramin lo en saka wangin ka lo me bol khat chan